Seattle Washington DC a khuan Interstate 5 le Interstate 90 in car lam lian bula ram hnuai oma chena in nei lo tele mire theite ngolvei atanga rilrulama chiang vak lo te chuan riarun belna tan an hmanga ahminga jungle antimai thina mipa ngai tan silai telova lu chi ni lo anti hial thina ne kumsang khazakwa somkwa pasari September ni som pahnia khan mi hang meiche pakhat ruang charania be seilok lo tak main poi khoi tu chu zon chuane achui chuak tu chu detective rat khokheng Mike Sianiski ane police na tho chung hian thu boy khir tak tak abikin tual thana chungchang alo chui to thina poi khoi tu man lova omte chu achai peizong tak nin tual tha thu boy enge maza chu attop athlen pui thei nge nge a Denise ruang char hi chu kathu boy chai to a chuan akhir ber pol ani hialo me ati September ni som pahnia hian jangula chena neilo pakhat ne na tangin phone call andonga meicha pakhat ruang charani thu anron thila Mike le thian pa Steiger te chuan ahmun hi anwa pan ngala an ruang char chu phei khok ruin akut phuar sakania akonga kong rena phuar lenin abra mangin akka hupani boka pong solna hnu ma mu tu rom bokane arwang bula chuan beer can in khaiwa wa hom boka mase ruang chu tunge ni ti riat theina tur ID le thil dang engma om lo thunga Mike chuan meiche in thuam dana chuan helai munami ani lo ti chu a hrechiang ngala poi khoi tuin aruang asong bol dana chuan mi tha mang chet na anga tiviau nge nge a mase hetianga thidang hi anla mu lo wangin chiang tak chuan asoi ngam chuang lowane ruang an charna chevela maika atei kwal chuan mi pakhat awa mufuwa sipai bang vak ro lai zuita angonga trek la niom tak te tu nei ania ruang charani thule thil thleng chu a hriat lo thu Mike chuan an zota chupa chuan a hriat lo thu tak ngial po a soi tha thum du lova hemuna hian tuma kanin dop chuak lowang tin Mike chuan a phone number a pe a akal san zuita ruang an char chu damdoin lama lak nin forensic lama mithiam ten an han chui zuya re hlumani ti an ron nem nge ba ka akut zia tangin Denise Harris preschool zirtir tuani ti te an hre chuak theita ne dan naranin Mike chuan Denise hnai Varte tangin a hnu chu a chui tran ngala anin chu awatlo masabera chuta chuan Denise nu le abial pa te an lo oma thani thule ruang an char dan vel an soi chuan Denise bial pa chu maktiom poin homlem lova abial nu athatani theyangem tingai dan te po Mike chuan anei nge nge a abial pa in car ni chungvel chu anin thena wangin an cheng dun lo ti te an soi hnuwa phei chuan arin helna azual sa ome mase bial pa hian Denise thi zan chuan anin hmu lo thule a hna tangin tlaya hoa tuma a hmuzui lo hrim hrim ni nein soya chu chu fia ngai ani wangin abial pa chu Mike chuan poi khoi tuwa rin hlel zinga adane abial pa wa hmu tum hian thil chin chiat lak tak mai soya nei chu Denise in achuawa piangin a purse akeng nge nge ti hinia a purse chu poi khoina thlenna hmuna khan mu tur ommi alo thungane nu chui zui theina tur engma om tak lo wangin Mike chuan tanin lama abeng achi zui ta ne tanin a hian poi khoina thleng lai mu emo poi khoi tu te ti lo hre ru te mo anom thina chungmi te chuan an tan hun chung ti neble za ngai na lantir be sein nu chui tu te chu an thria tangang te an rol ruk thina Mike chuan Washington DC a tanina Denise Mary Harris hina chungchanga thu hriat nei nom chuan in ham thatna nen in thlengangu tin thu a thon chuak ta reilo te hnuwa chhana engemozat adong nge nge ne tangte chuan kha tual thana kha ka hria ti te ka pui theyang che ti borvel te aron thon khom nuala mase Mike chuan heng thuna ran hi chu an hlok na tur uma in bum na ni ti hrachianga bengkhon chia arwat lawane mase pakhat chuan arwang bula khan bura in khai ti ronjiak langa chu nu chui tu te bakin an hriat lo hania chu wangin aron thon tu chuan engemotak a hria ti chianga aron thon tu chu Dwayne Lee Harris mi hang palian tak mai ruk thu boya wanga kum ni chung lungin tang tura an ti nia King County tanina an khunglai mek kane Dwayne hi tangzi nga po enkol harsa le boina chok chuak reng
lulul boxi ani wangin khung thanna anda deuh renga mai kan awatlo tumpoin khung thanna chuan alom nge a diwen chuan ka beise yang takin ilo kale tin mai chu alo chiawa wa a mele a hoi heratangin a thu hriat chu a ham thatna a zalen na tan manatum tia chiang ngal hle nu chui tulamin a thu hriat chu an mamowa chu wangin thu nei na po akuta aom ninanga ya police lamin a thu hriat chu tharum nen dop ngot thei ani to big silo wangin adu lam hoi zong zongin Michael Tiger te chu koi herte po atum nina langane diwen chuan khatwal thana kha engkim ka hmuveka mase bultran natan thingpui tui tak mai min han lak phot lamole antile a miswal lo machon photo Mike chuan hepa hian min chhai kwalin athu hnuaya min nomti ratumani hi ti ngai dan anei ngala itrong du huna kan la in bethale don nia tin akal san ta zoka kanin hmule ngei ka be sei tin akal liam tur chu a auzui hra mane mai kan rin hel tura nei om chun Denise bial pa in poi khoina thlenjana huna mandan security camera a an chui zui na chu aron chuaka a soyang nge in ina na thok zo chu a hoa in leng tu ma nei lovin pona a chuak to lo boka abial pa chu poi khoi tu ani lo mel ta hle hetila hian abial pa chuan mai ka hnena nu chui theina tur dang aron chhop chua saka anina avatloni khan Denise nu omve wangin a soi du lo halo ne Denise nen khan in thren satli ani lovin mi padang awanga in thren ania abial pathar nen hian Denise bar chuan kai na thina anin bak kai deuh to nge thute thu hria ta nei mial mai thei ti te mai ka chu aron thrila Mike chuan Denise bial pathar chu awa mule ta athi zana khan anin mulo thule in nam noina anei lo thu soin dot soile soilo endikna polygraph test apal tlang theya abial pathar po chu poi khoi tu ani mel lo ta hle Denise hrachiang tu le a hnai vayami te chu anni theilo wangin mai ka hnu chuina chu hetilam hoi zong hian atop le tarine King County tani na chuan thingpui kengin avakir le ta Dwayne Harris a hnena pek pain he poi khoi tu hian hrema phua tuntum chu thil thati du na ril rupuin min puite avatia Dwayne hi inrem siamna nei pui lo theidan tur azong ve ngar ngarane Dwayne thung chuan Mike min hrachiang lo khop mai thil thati du na kanei lem lo ka thu hriat hi tani na tanga ka chhuwa theina turaneya chutianga man chu ka tumane ziaka inrem na kanei lo chuan chutimaya soi chhuwa katum haulo alo ti ve thunga Mike chuan athing puin lai chu chusak pain I trong du huna le ti le thorwala chhuwa atumta Dwayne chuan pars kha inzong muem aron ti le ta ne tual thana hmuna pom lo le anzon mu lo abial pa ina soya tanga akeng chhuwa kani tian hriat chau pars chungchang aron soi chhuwa dana Dwayne hian tual thana chu a hmunge ya tunge ati tu ti po a hriang ti chu alang chiang ta chubaka tual thana thlen hnu loka khan man chau ani wangin a hmuna omve theina rem chang anei tlat bokane maikatan la chuan nu chui theina om chun ani mi awawangin hanbo zui lo phalchi rual lowane mase Dwayne chuan parsomna chu soimai du lovin kaltel ve aphuta mitang lai munduam lo bermai jangula hruai chu ari sasang don khop mai Dwayne chu itlan vai chuan kan ka pangche tia vau chungin an hruai ta parsomna asoina laya chuan pars chu alom chi aboka inrem siam puina tan arin tlak zia le athat zia alantirane tual that tu zo kani theima yanga tin aring hlel rum to a mase jangula anom lai vek chuan mei chedang ruang chhar ani le ta ruang an chhar chu re hlum le bokania Denise yang bok khan mi hang nula kumsam thum borvel turnin pong sualna hnu ma awma a in cheidana jangula mi ani lo tia chiang bokane Denise tha ani dana khan tual tha mangchet na ninalanga tal chhuwa thei mai tura a phei khok hruya akut phuarani khan chu anem nget nin Mike chuan anga ya mase meicherwang dang charani le ta ka chuan amirin hlel Dwayne chu tual that tu ani hmel le talo hle tuna ruangan char hi chu tanina a omlayami ania atha theina rem chang omlowane mase meicherwang an charle Denise thina in kungkai theina chu chuin
Mike chu chulama chuan abuai chun zom le ta mase asui zom hlei thei lowane hetiang lai hian phone in diwe na chuan alozar buai ve chen boka in rem siam na an nei thei chuan a ming hrilatuma achang le Mike chu anupui fanau te chanchin te aron zo thina karon chua huna karon bitum don tinang tluk velania hemi hring hi rilruwa lu tir chi ni lo tin Mike chuan asoi ve hialane mase Denise thana a poi khoitu nu atop tlatawangin Mike tan chuan du thlan tur dang om talova diwen nena inrem siam na nei mai chu atul ta ne achua theina tur lekha kengin diwen chu tanina avatlo lea diwen chuan poi khoitu chu ka sangoi zon puyania kan na chuan keya in athazok ani hmel hle tun chau hi meichia atha voi khatna ani lova bara nula achai kwala a hrai rui hnuwa jangula ashwailu thina athat tamai thin atia chu poi khoitu ming chu Daryl Smith ni na soi mingo sipai bang angonga trek lalem ta tu nei ania amit menga tang ringot poin achung rila thatna apai lem lo tialang thei ngal tin Mike chu ahrilta Mike ta ne ro chuan atirte a tual thatua diwe na na ko mu chu awa mu ngal khania abul hnaya a mu masak ber ani wang ringotin rin hlel ani chuang lova akal san ta khania chupa chu azon le angai don ane aman nga lo chu ati swalian takte po ani ome jangul lama chuan midang hruain avalut le ta Daryl Smith chu anwazonga mu ture ro chu om lo thungane diwena khan bara meichia achai kwal thin ti soya chulama chuan aom tak mielin tin jangul atanga bar hnai ber chu anwadap le ta dorlo ngak tu hena chuan an mizon thala ka nei lo wangin Denise thalak zok chu amua dor ngak tu chuan karthum vel kalta khan amu thu alo hrila ma se thani chungchang ero chuan engma a hriat lem lo thu le ti theiom po a hriat lo thu in alo chang thunga Denise Khan chu zu dor chu alo tlo to nge ya ma se thi zana a chuan kai ne ro chu ani hmel lo hle mai ka ten doran chua san tur chu meicha pakhat Angela chuan haronaw kira mai kan Denise thina pheikhok hruya phuar le re hlum ani dan dor ngak tu hne na a hril chu a hrepa alo nia Angela chuan keipo pong swal kani hnuwa chutianga tha tum chu kani aron ti tamaya diwena khan tual thana thleng lai amua Angela chu atuar tu dam chuak anita tuna chuan tual thatu kok thei tur chu mi pakhat mai ni lovin mi pahni a pahni na phei chu arin tlak zok tur aneita Mike chuan van nei a in ti hle police station lama Angela chuan suala ni zan chu Mike ka hnena a hrilta kanin chu jungle atang khan a hlavak lova chumi zan chuan bara ka chola ka ho in ka thleng trep tia chuan ama a thil ka in pui mi pakhat chuan lir thei chunga tangin miron nawa ka zo na ron thlen chuan adinga kaka hupin lir thei chunga chuan min potlut luya jangula min chuain ka that don che min tia min nan chin hnuwa chuan ka kut chu ka phei khok hruin nget vak lovin a phuara min sual zuita min re hluma tum lai takin chena in nei lo mi pakhat aron kal hlawa chupa mu chuan atlan chhia ka him thei phata ni atia thina ko tlanga alo ding man thuak towa chena in nei lo pakhata wang chawa himane Angela chu Mike chuan an mirin hlelte thalak anen tir le ta chunga thalaka chuan Denise bialpa le Dwayne te ada Angela chuan poi khoitua Dwayne Harris chu akok ta chat maya Mike chuan rang takin King County tanin avapan ta ngalane Dwayne chu anin rem siam na nga chuak turin alawin ruaman meka Mike mu chuan Mike min ron vai liam don ani mo halautia Mike chuan Daryl Smith kaman toe alauti ve thunga Mike chu ameng pharna sakhop mai Denise Harris thina khan kaman ta che anti phei chuan Dwayne chuan detective chu a chhai kwale moti lain an lo chhai kwal zok tien theta chi ome thinga burin khai ril mangin Dwayne Khan Mike ril ru a hruai tran khania parsomna lai a soi chat theidana khan Mike chuan rin hlel lian bera Dwayne hi anei towa mase tual thatua pule phiok turin finfiana anei thatok lova Dwayne in soyangin thil thleng kha ka hmuveka
มาเซปอยคอยตัวรอจูกันนี่เรานี่ละนุชุยตูเตะกรอนปุนดูดอนเจเวมนี่อติจูเราเรลในอินาไปทักกังไอโดนะไปทักเทนตูร์อันไหนละวะเนี่ยจูวางินดิเวนาจังอาทุเรียดเบลจูอันมาโมตาจังกุลารัวงดังอันชาเลนัวคันดิเวนจูอากอนฟีสดนุชุยตุลามินปอยคอยตูอันนี้ละวันรินนะจูนัสโจกินอันไหนตานี่นาอาอมไลเงียนมีถามังนุชุยตูเตจอนเมกจูอัจเจตเลวังอินอามาอันนี้เทลวังตีจูอันไงดานตูระอรัวตาจูวังอินบาระเมชิอาชายาจังกุลาอัดหัดจุยตะทรินตีเตจูอสวยชวกงามตาบาร์จุงจางอสวยจูไม่กตันจวนทุรังกัจักอันนี้ตาริงอดมายาตัวถามังกุตตรังอาดัมชวกอันเจลายอวักมูชัวเทปานุชุยตุลามินฟินฟิอานาเลมิตามุตุอัตัวตู้ไงอันหายชัวเทปาตาเนเดนิสรวงอันชาร์เลอันนัวไม่เชปขัดรวงอันชาร์ขานอินซอมนะเอ็งมาอันไหนเราบอกะเดนิสยังอินรวงอันชาร์นุนขัดจูเพย์ขกรุยาพัวร์อันนี้เวลวะอากาโนนี่เราบอกะตัวท่าจิงินอากุตัวอักไงสักดูดานนูมาคาอมเวลวะเนดิเวนเฮียนนุชุยตูเตอบุเมโมอันติลายินบุมินาอมตาจอกตีนาเนตัวทัดตัวตานาเจนอินในโลเดเรลสมิตาอปูชันคาเองดังวังนิลวินแองเจลายเรลุมาตุมลายารอนกัลแองเจลายนุนนารอนชันหิมตูเลปอยคอยนะมิตามุตูคาอันนี้ดิเวนเฮียนอัตานละนกเทยดอนนิยาเรียตวังอินอปูตาอันซอนลายินตานินตรังอินอลาวชัวมันอินเบสยาอตุมังอินที่ละกัลตะลาวทุงเนฟิงตักมายาทุดิกเลดอดจอปลมังอาจัเลนอตุมเตลุลเนนนุชุยตูเตจูอดายขัลเจ้าตะลาวะเดเรลสมิตาคาจอนมูอ่างไอมีอลาวบกดิเวนัทิ้งปุยอินนะไม่กันอัจฉริสักจังเลปอยคอยน่า DNA แซมเปิลมังอินดิเวนัจูปอยคอยตู้เงียนีตีเตอันเนมเงตเทบกันเนดิเวนจวนมันนีตีอินเรียไม่เชดังโปอลาวทัดโตตีเตจูอปวนโลโลอัจุลตาแอนโทเนตจอนสิเลโอลิเวียสมิธเตโปอัฐาอันิทูปวงอินจังกุลาคานอรวงจูไฮชัวเลนียาเดนิสินนัวไม่เชรวงอันชาเรโรจูตูตีเงตีเรียดอันิตาลาวทุงเนดิเวนฮีดัมชูงาลุงอินตังตูราอจุงทูเรลสักนียาเอ็งวังามีท่าจิงเงนิติไม่กันอจอจวนกัดเฮเลกัดดูวังนี่ตีนัชางาไม่จวนมิสวลฮิจูกัลาวเทเวตอทรีนามาเซสวลนาขัดดิเวนังเอโรฮิจูกัลมุงไอลาวอติเวฮิอัลละเนเฮมินหูเซลาโปฮิอันไมค์เซียนิสกีฮิอันตัวท่าทุบวยช่วยชัวเทลวาอันดาจูอช่วยชัวกบกะกุมสังขจักวสมสรีปัญญาแจ็คสันสเกลียฐานะเลอนุปุยปองสวลตัวจูกุมสังนิปังอาคาน DNA เอนดิกนักมังอินอลาวช่วยชัวกตัวกุมสังขจักวสมรุกปริยตาคานเจมส์กูลาร์จูวีลุมฮันียาแห่งปอยคอยนับปัญญาแซมปูลันลากระจังอินตัวทัดตูจูมิทุมุนันีเตียนเรชัวกะตัวทัดตูจูปองสวลนาวางาอันมันโตตานินัตรังาอันชัวตักกุมสมสรีปาลิมีซามูเอลเอวันสันียาตัวทัดทุบวยออร์ติร์นีอินตานินลมาอาอุปัตนัวฮิอันอักคุงเลเงเงอันเน